chang ho chuan ama le warden te anin biak na video recording te chu doha anena chuan ngai thak tira chu recording a chuan an warden chuan ama chu big mouse nge ni thu hi chiang takina soini ma sila chang ho chuan yuan ke pachu chiang takin big mouse anilavani ti chu asharin ran mai sia ma se doha te sia da chuan big mouse tak tak ang chuan an warden yuan ke pachu alan tir ta zo kani chumi nuwa chang huan tape chu doha nena chuan a peya jura ka nena chuan an warden yuan ke pachu athu nei na mang suala mi te ari grab china wanga man na thu pe chuak tur hian ngen ngal boka chuti mek lai mi hoi chu dam do in lama hian lo lang le in doctor pakhat chuan in kwangyan taksa chuan eng drugs lam chi ma mu chu an nei lo thu hi halo shila mi hoi chuan doctor thu soi sia chuan makati hle mai eng wanga kwangyan chu ami zia dang lama dam lo na nei om shima anun phung adang lam tak wak chan chu a she thiam lo hlea ma se mi hoi chuan doctor pa thu soi chu a oi thei tangang lova arukin kwangyan the sen chu ala a ama thu ngein kwangyan the sen sample chu a en fia tir ta zo kani mi hoin kwangyan omna pindan chu asana tumlai tak mei chuan su chu la chu aron langa ani chuai mi hoi chu atna azo fel to thule in lamba a ho thei to thu hi aron silani su chu la thosoi te hasiat nu chuan mi hoi chuanin guchian tan ina nurse na thok turin an la ni ti chu a she thiam ta a in lampana a ho konga chuan mi hoi chuanin kwangyan the sen sample alak sakta ka chu mi pakhat ni na hian a hlan chhonga film khur taka chu the sen sample chu lo endik saktur hian angen ani atuka chuan no pa ka khanin mi hoi chu guchian tan in nurse na thok tur la ka ni tak thu hi halo shila no pa ka thosil te chang ho na sia chuan makati in mi hoi chuan guchian tan in na athok du mai chu aring lo zok le a film khur tok lo pal te po a lo thon pui hle bokani lelama chuan yuan ka pakhanin mi hoi la ka changin professor sio paper chung changa information omang te chu sia chhuat tumin lo be ve chara ma se mi hoi chuan yuan ka pachu big mouse anti mai pa kuding lam berani ti asia ta wang chuan eng ma thu chiang zok ashil du talawa chang ho chuan an warden pindan chung chu thin rim takhian ron lu chua a chan po yuan ka pachuanin anu pui chu tanin chung om tura hnuk lu tu ni anga angai wang chuan ani ma se yuan ka pachuan chang ho chu alo shil fi ngal zung zunga mi hoi chuan gu chian tan ina na atho theinan dil na te po athe lu thap thu ashila anuwa chuan yuan ka pachuanin an pahni a zo na paimo tak tak te in chan ton sakdun tur chuan rot na an siama chang ho chuan zo na siam masazokin big mouse chuan in engwanga professor sio paper chu nei tuma tran la em nge ani chu zo ta a yuan ka pachuan changin chu le kha awanga big mouse mi ngai nat le nel ina nun na hluta ka chan dak thu chu ashil yuan ka pachuan zo na zot ve thungin professor sio paper a chuan engchung chang tak nge in ziak chu azot vea chang ho chuan in chang le tin lekha a chuan tang hote thi sen sample then khatelak chu sakan ni thu chau a om thu ashil ria a ai chiang jok le fi azoka shil chu alatum ri lawani ti chuan chang ho chuan thu chiang jok le kim chang jok te chu big mouse tak tak nena chau soi chwa tur thu hi ashil le a big mouse nen chuan in mu masak ngei phot chu adu ani anuwa chuan chang ho chuan in mi hoi ne na in mu theina khun tha chu nein anu pui nena chuan a hna atanga bang tur chuan angena ma se mi hoi chuan an pa chu lo hnialin mitang te ho thesen sample chu lak sakadu thule endika professor sio papera anrin dan thil om te kha sia chu adu tak zet thu hi shila athil tum chu puitlin nge tuma wang chuan chang ho po chuanin anu pui chu athlem thuzo don chuang lo nia sia in arem ti puita a ma sela anu pui himna chu alung kham em ani reivak lo nuwa chuan jungra kale police lam haute chu tanin chunga chuan anon thlenga yuan ka pachuan atak en kolte ngai sa a athuna ina aman kholawa wang chuan anron man ta chata prosecutor lam ne na in biak na an nei lai mek chuan yuan ka pachu chang ho ne na ahmalama anlo in biak to na recording chungai thak tir ve ania chuta chuan big mouse ani nge ni ti chiang takin asoi langani recording te angai thak zo nuwa chuan yuan ka pachu athin rimina sa hlea chutianga ama om tir tu chu chang ho vekani ti chu she thiam ta ni ma se jungra ka chuan ani lo thua lo chan sakin chutianga ama lo complain tu chu a hnuai na thok ve su chu la ani thu a shilta a ani chuan yuan ka pa ai o a chief warden ni na chu adu ve le khilo ni chuti mek lain chang ho po chu vip cell lama ko phenia do ha chuan lo ngak ran mai an chief warden thar su chu la chu in mail share tir na hi aron na ya do ha chuan chang ho ne na chuan
su chu la chuan Big Mouse anin a dik tak chu hriat chu a om mai theilo nan a pui bom tat don ani tlai lama chuan zu hi chu damdoi in lama ana tho tur te a zo fel nuwa hong turin alo in buat sei meka a motor khalpa chuan a muthil chuak te ti zia om turin coffee chu an in khala coffee aina changa revak lawa chuan alu chu a hai chanta a motor khalai ngei po chu a thunun zo ta lo chang ho ang chia che in a che chhual pha ve ta a anupui zu hi a cha sualani ti a hriatin do ha chuan in man mo tak hian damdo in lampang chu apan ding hal wata chang ho po mi hoi nen chuan lo in mule in zu hi che chuan a to dan chung chang te chuan lo soi du na a che chuan a to dan po chu amma alo che chual to dan ang chia chia ni ti po hria chu thil chu Big Mouse ati nge ani aringa a chan po do ha chu professor so thi na phena engkim rel tu le amazing hlap tu berani ti a hria chu awang chuan ani damdo in lam chu aron langa do ha po chu damdo ina chu lo thleng fel le to a ji hun anen chuan anin muani ma se makati zok taka chu police haute chuan chu hi thi sen sample chu la chuakin che chuan na then lai mu tu in thiam lo zoka angai chu ju hi ania chu wang chuan police ten ju hi chu zu arui lu tuka wanga che chuan na tong ta ni anga chuan an ngai ani chumi ti chian na atan chu thi sen sample chu an la hi lo nia ti chuan do ha chuan anupui che chua chan chu uluk taka chui chiang tura shilin jo hi imun na khum lam chu apan ding hala jo hi din mun chu ngai to om ani to lova ma se ni khwa ero ala she chi lova chuti mek lai ji hu na le jungra ka te pani chuanin thunei tu te lam hi an lo be popa chuta chuan police tena ju hi thi sena damdoi lam thil mu chu an nei tu hi an shila chu thu chu chanchin bulam mi te ne na the dar sak tur hian an ngen ngalani jungra ka chuan ju hi thi sena damdoi mu chu ani le ni lo chu eng tiang she mai thei zok nge ani chu ji hu na zota ji hu na chuanin jo hi che chual dan le changhua che chual dan te chu do ha an changhua chung ati danang chia chia thawa thleng ta ani thuina changa jungra ka chuan Big Mouse le changhua te pani chuanin an omdan engkim te chu an pu pui vek nia chuan rinalian takane ani ji hu na chuan Big Mouse le do ha te chunga phurit lian tak an kawa atlak hun chu anga khlel ti hriat tak hian anui de usunga atu ka chuan mitang haute chu holakal khom vek tura thupe kan nia su chu la chu do sana chuan loading chuakin ama chu an warden tharani tu hi tang zong zong te ma chuna puang ta a ani chuanin mani thudu tak ang zonga thil ti le inflation ang chi kalpui ve adu lo thu te chu asoi chuaka mitang hau zong zong te po chu in ang le tuklang taka en kolani vek to tur thu hi apuang chuak ngal bok tin chu mai ba ka su chu la chuanin an ngai dan te tho theina tur bom te chu tanin chungmun sang sanga chuanin a hung thua chuta chuan tang haute chuanin an ngai dan te chu an du an ziak chuak thei to don ani ti chuan tang haute na an rod na le ngai dan te chu a thei ang anga bo zui ni in an thatlan zok na tur zela thutluk na te po an siam to tur thu te chu a soi lang boka tin chu mai ba ka detention cell zong zong te po an endik vekanga man ro zum le siam inti na theina tur omang chi reng reng te chu pai chua anda abo vek to don thu te chu a soi ani tan in veng tu ten pin dan an fia chung chuan su chu la chuanin tang haute chu in thlak na hmuna an thuam no te hlip vek tur chuan thu pe ka chua chuta chuan Big Mouse naute Big Mouse chin chia na ang nei haute chu an hre chuak thei don ani su chu la le chang ho te pani chuanin tang pathum ten Big Mouse chin chia na ang an nei ani ti chuan mu chuaka an pathuma background te chu an chui chiang ngal wata chang ho chuanin su chu la hne na chuan tang veng tu te chuanin an ni pathum te chunga an mit len deuh big tur chuanin rotna a thlena tunge an biak nem berti hriat chu an du ani ma se su chu la chuanin chu tianga ti kwal ai chuan mitang pathum te hau chu soisak deuh hlaka thudik puan chu atir mai chu thazok in a hria ma se chang ho chuanin alo pompui ho lova chu tianga an ti ani chuan Big Mouse chu an hria chhuat thei aring hlol lovani su chu la chu man mo phut phut lo tur hian a shila ma se chang ho shil dan vel chuanin su chu la chu titlom ngain ama chu tanin chunga thu ber le lal berani thu te chu asoi chuak tran ta a ani ang mitang mai mai ina ati tur le ti lo turte shilve sek chu adu lo hleni ma se chang ho chuanin lo chang watin ama awanga chief warden ni theive chawani thu e shila su chu la chuan Big Mouse chu manadu tak zatani chuan asoi anga ati mai chu angai don ani ti chuan su chu la chuanin chang ho rom han na ang chuanin ati vele tange nge a mi hoi chu lo lang vele in hejini khanin lo kola kwang hian a thi sen endik tur apeka khan damdoi lam thil mu chu ani thu hiaron shila an damdoi mu chu apo chu South Korea a omani ti an hriat pui haulo damdoi thar hlakani thu aron shil bok chu mai po lani lovin
chu damdawi chuanin mihring taksa a om tur tok ai tam thivar white blood kan ti mai chu alet thum ati pun thu hi ron chila chu leukemia nei chin chia na ni mi hoi chuan cancer dam lo tam tak kuang hian an na ang chi a lo na ve to aboi pui thin ho te chu a che chuak ora mitang then khat nat na mak tak an kai thu te po kha lo she bok nen mi hoi ril ru chu aboi hlia le lama chuan he jini chu mi tu ti hriat lo hian in ral khat atang hian a tha chu alo lak ruk sak chara chu mi chu jehoan anupui hlui he jini en thatura atir chu alo ni reng mai jeho chuan anupui nen danang tak anin then hnuwa ramdanga ombo de chu alo tum dan ania chumi hnuwa chuan mi hoi chuan chang khwa hnena chuan kuang hiana blood sample chung chang he jinina alo shil dan zong ta chu a shil veka kuang hiana chuan leukemia natna alo nei reng thei thu ta chu a shila ma se tran pui theina anei silo kuang hiana laka damdoi an man khanin anat na chu ati zual phana sat thu a shila chang ho chuanin kuang hiana le mitang then khate chuanin midang te an pek ve ngai lo supplement dang big an don thin thu te chu a hre chuak zoka chung mi te ho big chu nom nok te ti fai le puipun na hmuna na an tho tir thu te chu a soi chuak bok kuang hiana chunga thil thleng te an hriat chu a hnu in mi hoi chu doha an ron lutuka wang chuan a thina rim hle maya ani chu angai dam mai thei po aring to lo hial ani hospital lam chu lo lang le in doha a chuanin anupui johi chu athusia ta ka wangin in beng dai sam tur hian lo hne meka chanchin buwa chuan johi chu damdoi rui chunga motor khala cha swalta ni anga chuan an lo chuani doha chuan anupui hnena chuan shemna apumpel the ngei na tura thei to pa chwa tur thu hi shila big mouse kai zaweng tu ber yon ka pa aman tira wanga ati swal vekani thu shil anuwa chuan jihu na chu lo langin a assistant chuanin juhi in a coffee a in na no ruak chu jihu na kha aron pe a assistant chuanin an ho tu pa hnena chuan big mouse an juhi ti nat nana athil ti dan chu doha an changhuwa ti nat nana athil ti dan nen ain an chia thu aron shila doha chuan changhuwa chu big mouse nen an thok dun nge ni ti chu aring thiam to a chu wang tak chuan mi hoi po chu tan ina nurse na thoka professor so paper chung chang thudik taklia khu tura kal chu ani aringani tanin lambok chu lo lang le in yon ga pachu tanin chunga a omlaya athil kalpui dan dik lo lutuka wang khan thiam lo chan tir lo ni to in chief warden alo ni to na hmun ngei gu chian tan ina chuan da lu alo ni ve tareng maya tan ina alu na ni masabera chuan su chula nen chuan anin ti boya su chula po chuan yon ga pachu mitang mai ani to awang chuan alo hlau to lo na samaya a khoile ta shep mai zo kani akut thakte yon ka pachunga a hnoi shep nu chuan su chula chuan tang veng tu te ho chu thu pe in big mouse naw te pathum ho kha akau chu atira ani pathum le yon ka pate chu pindana hian da khomin pakhat chu atron beta a khai kang zueni adang pani te luwa chuan ara chan tir boka su chula chuan yon ga pan big mouse ani na dik tak soi chuak lawani chuan an zawaya tha veka chuan a vauta a yon ka pachuan big mouse a mel chu a hmuin ala she big lo shima reilo te hnuwa chuan chang huwa chu lo thleng ve in tang hau an phor kho mek te chu aron chua su chula hnena chuan athil ti chu top ngal tur hian a shil ma se su chula chuan chang huwa thosoi chu alo uk sak thadu lo hleya chun sika hnena chuan yon ka pachu that tur hian thu a pe a ma se chun sika chuan in yon ka pati hlum chu alo du thak lova chumi ai chuan su chula chu athi thak thlenga soi sak hlum chu aduani achan po yon ka pa aphat sana wang chuan ania chang hole chun sikaten asoi anga ti antum tak si lawa chuan su chula po chu beidongin yon ka pale mitang pathum te po chu achwa le ta a reiwak lo hnuwa chuan chang huan yon ka pa chu asel omna tur thleng chuan a hruaya yon ka panina chuan tang zinga then khatte chuanin how tu ani laya ati dan thena wanga phubalak nana an khoi ve deuh hlak tur thu chu asiat tira damdo in lam chu lo lang le in jo hi chuan mi yang hnena chuan andam do in hnuaya laboratory lama hruai tur hian atia chu laboratory chung chu damdo ina mi poimo te hau chau big lu theina tura duan le siamania chung hausinga chuan ji huna le chebonga te thian ho te po kha antel ve ani master ki anti mai hmang po chuan laboratory chung chu lu thei ani boka a chunga chuan engthil nge anti thin reng jo hi po chuan a she big lovani ti chuan jo hi te chu laboratory chunga chuan an lu ta a thil om dan le thlen dan te an chia chhuah hnuah chuan jo hi chu a thongin amak po ti hle an pa doha hnena chuan in lama hruai ho tur hianin angena an ho konga chuan jo hi chuanin doha hnena chuan an damdo in hnuaya laboratory chung alu thu chu a shila
Chulai hmuna in charge chu Professor Sio ani ti asia chua thu a shil bok ma se Doha an lep chungchang lam khoi zonga zona asiam chuan jo hi chuanin anin biak na chu zia pa soi chu adu lo thu chuan a chang ta deya atu ka chuan tarin chung chu lo langin su chu la chu a ngeta warden ni theitur zinga a hming alan velo awang chuanin alo lom lo hlea Doha chu phonin engi a chan chu azota Doha a phone chan chu amma chief warden ni theitura recommend tu chu Doha ani wangani su chu la chuanin adin hun chelai chu hli sak mai ani a hlau hlea Doha anena chuan yon government ani theina na changhowa an film tir dan chu asoi chua theile theilo tura chuan Doha rem ti puina chu adhila Doha chuanin su chu la chu lo changin adu du ati theitur thu alo shilani su chu la chuanin ta hau zong te chu hola hian a kau khom le a an ni hau ma chuan big mouse naute pathum te ni na dik tak chu puan chua sakatuma chu mai ba ka changhowa chu an mi hlo le ngai san boxi big mouse tak tak ani lawani ti chu asoi chuak ngal bok big mouse tak tak zok chu tanin chung ala biruk reng thu hi asoi tela tang hau te chu so chu la thosoi chuan an ril ru ati buai hle a chang ho po so chu la tongkam chuak awang chuan malak zel dan tur chu a hai cham hle mai reilo te nuwa chuan su chu la chuan in dan thar siamin tang hau te chuan in big mouse tak tak an hlo awangin na tho hau te po an hlo thin thu te asoya tang hau zinga big mouse a chuak theitura pui theitu te hena chuan offer thatak siamin yon ga pachu big mouse tak tak dop chuak awau tur hian atia chang ho chu alo in rol wata ma se big mouse tak tak ani lawani ti an shia ta wang chuan tang dang te po chuan in an hlau to lo na samaya za deran hekin bailet mai po chu an poisa lo na sa to mai ani ma sela chun sika chuan chang ho lam chu alo la tang renga chang ho chu big mouse ai paro pui zok kha ani miawa chu wangin a thlop lo theilawani chang ho chu social office chunga chuan lutin engwanga an ro mandan lo anga kalta nge ani chu zotin a chhuwa chala Doha anena chuan a che dan te chu va report atumani ma se Doha chuan a phone chu alo lak sak du lova su chu la chu lo tong ve in Doha po ina arin ngam to lo thu hi alo shi let ve sakani